Ô hay vẫn chú riêng đi lâu thả nè anh cần anh nhớ khoan nuông lâu lẽ mày à mà sẽ là mình mi khuôn ổn này đến chán mi thế anh nhớ anh lộ về ngay giờ rồi mình phải tắm tắc cái này là xe lậu thế anh hù lậu thế anh hù về ngay u là cần đủ xí à anh cần lùi sám anh thì hiện athan muna kan lu don chia cái điều hiện in sẽ tụt chú centenary an lom to ani hay in zia kul hi thì hiện helai hiện in lal te chun lo phum ta a thì hiện sáng khát giấc quá sớm nị bận nị ở trong sáng khát giấc quá sớm nị bằng chung hilal dar sa ta alala sáng khát giấc quá sớm nị bằng trong in sáng khát giấc quá sớm li pathum hi tua kima alal thunga sáng khát giấc quá sớm li pathum trong sáng khát giấc quá sớm nga hi than punga alala sáng khát giấc quá sớm nga trong sáng khát giấc quá sớm nga bali hi lal zamanga alal thunga ni i reng dil kholal chanchin hi story thui tak oma hi laldar sa da hi christian thatak zawrama christian masapol tila kan sai sual om la ve khani indur tlang mi khi an ni ati hian dur tlanga mumang anaya helai reng dil khotlang hi borsap ne na dila lu aturin mumanga amua chu hian reng dil khot tlang aron chuang kai thla in ti hian reng dil hi aron din ta a helai khotlang dung a thek tlang dung kan te chuan khu pa ber pol ania kaini aya centenary lom ma sa chu kor tha deuh chau so an ni ome ka hriat sual lo chuan tiang vel chu kan nia chuanin reng dilian story thui tak mai ne hei te tian chhum hi zing na sadewa khi lang thailo reng dil in zanga khwa vel kan nia e reng dila hianin reng dil kan han ti na chana po hi mizo ma hian reng khanom ngei nia hriat ania khi mi khotop chhum zin na velanga khian reng puk oma man huna kan ron kal le turangai ila chuanin reng puk a khianin ti chuanin reng puka te khian an lal reng ho khan an thur thin ni te pon soite an oma chu a om zia bera chuanin helai mun ve li reng khan an lo lua thin ani reng hi eng nam chiang en ni sia ta hara reng nam kan ti me mi leini lam hi chuanin mar chu then khat chuan riang tuna bru kan ti heng ho nam tha te po hian niang a ti te oma gar ta la vela khwan an hun poimo tam tak an history chu mu tur tam takaloma thian lu chau pa ingan han sei zel don ani a view te po nom hle a reng dil lal tha na hi chuanin chu reng dil a hian an lo ta a so ta zamuang khopela son a reng dil a dil a tak tak te po kha uma man huna te po kan la chhop chhuak tura ngai la chuan chutia an ta ka chuanin an lo ta ka chuan hun ma pon lo nei thra an technology te kha rinai na lo sang dai maya chuanin dil te ti khan puk an mani kher chop an lal thuruk nan ti mai te an lo siama anuam deuhin helai tlang dung vel hin lo chei ni tu ni chuanin an tlan chia ni nge tu ni lo te pon lo thuruk na ni om te po ma hi engwang nge chui thai ani talawa then kha chuanin mizoram kan lo thlang tlak zel ta ka wang khan
helai ya te kan lo thlang tla ta zela khang awang khan mi zo te ngam lovin an tlan an yang a ti rin na te oma sayang khan mi zo ram hi nam no pang mi zo hi nam no pang kan nia kan history te zia ka da that a lo em mai chu ta tak chuanin kan buaina le rin thu soiba khati thai a lova he khotlang a po hi soyang khan Christian na Mizoram Christian na lu to nu lalban ani trep nu adin angkha ania Christian lal in a op ania amumanga he khuwa hi din turin in larna te po ti la tun lai trom kam takin a hmu ani berang chu lai a chuanin helai tlang a khom saber pol ni tur hian helai khuwa hi a lo din ta a chuanin Christian kholal an han nei ta kha khota tlang tan pona that pui le ma helai tlang dunga po a kholian ber pol ti la kan sei sual om lova alian ber chun ni lova a pol chu an ni pha ka chia di that ni ya te po reng di le khobeng war tak mai an ni ti la ma ni de khan kanu kan su na chu ta po chuanin mi te kan lom zo lo te lu nen kan bei sei phak lo khan chia ni that ni ya reng dil kho thalai te nu le pa te an fela dam lo in men pui thu la po an fel em maya hei JL higher secondary school te pon NSS camp te pon ron nei ni don hi thu thleng te an ron da chuan helama hin waiting shed han thu tha dam na tur chi oma tian helai hi a view ania nula le tlangwal tan pon len thoven na tur mun nuam tak mai ni ya mun ma ve shrim shrim a po a fai tha mun tlang section hianin anti fai le zeu thina ti hian hei anen kol fai thang reng khop maya amar chu en kol reng thai ani big lo na la ya tlem han him deuh te chu om lo thei lova Christian pa ina adin khwa nuam chang tlung box si hi ikal ve lo ka hlau lo kal ve nge ro hei amun ma ver shrim shrim mai nuam chuanin hemi alal thana hi local du ni chon reng dil hi local anga reng dil atangin zamuang lami ron pananga zamuang reng dil khoi pel deuh dona tlang panna lomnga ta chon mun thatlang veng he lo le a kong pui an lo de wai ron peng chhawngai mun thatlanga atlang chhip lai tak omani a view reng dil kho view anuam hle mai reng dil khwa hi a hmu thai deuh fakani helai view atang hian mo chuan reng dil a hianin sarkar mun hi kholian ve deuh ni si hena tam lutuk lova amai ro chu kho in tau del tak ami cheng za som sari som ria chho hi kuwa a ai zong kuwa huan ai zong tila kan sei sual om love a khwa thleng anuama mun ma rema ami cheng ten fela anuam em ani ai tripod te kala nei velem lo camera hi ka keng che deuem ka hrelowa thlir nuam lo ni pon min lo thlir sak sham tho don ani hei kan ti ve tran ania thai ang angin tian a waiting shed abula waiting shed om hang an chho ve le chin don ani nula le tlangwal len nan chuanin du thu sa mani ti hian hei anuam me ma sei chu ma zinga kalhuni fu lo ni a view te duangina mu hlei thei lova ti hian hei chu ma zing na sang reng khop mai
ai he lai he ti hian ai atlang a po anyom hle me anwa mani amun ma hi an kal veula nom zia in shadon ani hei hela ma ten pangpar visin pangpar huan te siam an la tum ni o mani hei te rest te an la ya inga tan yen ti ka shelawa nim deuh hleka pangpar mun te ti anga helai chavel en han siam chu khuna poi chan anuam don ani nuam tak tur ani solam so zam pui tlang dung kan ti kha ni a ta chuan hemi kong hnuai thla hian zamuang kha kal phaya tripura pan na road kha akal phaya ni chuan zam pui tlang dung ti hian ni thaveka khumi ruam deuh lai khuan lang kai ti hian a luang thla a Mizoram le Tripura kan in ri na kha ni ta Mizoram top lam dewa rengdil khwai om mani chumo Google ate khan han en chinula local venge nge ro he nuam ania chuan reng puk te a reng dil pangai adil hemi reng dil khoming put chan ti mai la adila atui khu ate po nakina tlona hun te kan la nei ni chuan material changtlung zok te nen in pu cha na thazokin kan la tlo anga munom deuh nan chop chwa kan tum don ani ka channel min lo thlir tu zong te min lo subscribe ula like share te min lo ti sak zel turin kan somin kan ngen tak meu bok cheu ani ti kha kan soi dua reng di la hian sang han lal pali an lal mana lal dar sa ta din niin tin a kho then om theng zamuang kan ti te zol nuam te poku ni phakin ka hria sai kha thlir kan ti te reng dil tanga in dang a reng dil la lina sangal khong sanga adha na a u nau te le a fa te khani in henglai kho che vel tam taka hianin hemi reng dil lal hi a reng dil mai lewa po hian alo in zar parati khan tuna po khop pui tak tak te na zol nuam te phei chu henglai tlang dunga ti mai la henglai ha che constituency a phechon kholian ber le khopui ber te an ne teng khan pathian shemi lal alo ni boka lal pan mal alo soma tun thleng in di hian kholian tak tak le kho changtung tak tak te ama kal tang hian alo ding chuaka ro pui le mai helai vela kha story kha chip chiar lo tokin historian te kan nilwa soi tur chu senwal mai lang kan soi so lang ti khlawa ka soi thui ngam che lo ani mo a chan chin te po I du dar san ve langa te po khan oming ka sia a chan chin hre chang du ten inom chuan lo en ula hi mu ve ula kan du wangin voin hi ka man ni na ni ten kor tha kan kala izun na wangin vlog na hun te han video han siam na hun te ka nei lo em me chu chu voina thai angin hun o rem changa in mu turin kan siam ani ya ti hianin floor nengin omati khian nula le thangwal na tan pon len thoven na chon soni an noi beraso than alunga a granite te omna khani ta an phum na hemi hnuai a hian lal pali te kha an phuma kum sang ni som hi pahnih khan reng dil hian centenary ro pui takin an lo lom to a hi monument kan ti mai lal than te chin chiana tam tak te omna ania chuan hemi kan omna waiting shed hnuai hi zun in le in thiar na kha felfai taka oma khami khan ni harani ti te po kha kan soi zau do chuan khulai khu chu wai me reng dil not branch wai me volleyball court siam wai me na volleyball court an siam ani ti te han soi du boka chuan khi reng dil mun thakau hran presbyterian reng dil mun thakau hran saklai me kania imani biak in dilang ve shem shim ani chu le khati zong khani se
ka channel lo thlir thin tu zong zong te min lo like sak ula min lo subscribe sak turin kan so min kan nghen tak meu meu cheu ani